Rawng hei bak bak rawng side helai a te thian hi tih rawn tlan kha chu rawng side a nih kha rawng side ni le helai rawn nei chu rawng side lo maw a rawng side awm lo maw a va mak ngai awm ve he rawng side lo na awm lo keini hi maw zpm ah hian zs ka nia mai mai chuan mi ti reng reng suh a va mak ve he kei pawh ka la ang e ka zah loh na. Ani pawh hi police a nih hi ka tiang ka ti reng reng chu i zak lo mi. Dan chunga leng tumah an awm lo. Aw dan chungah kan leng lo tah hian pangngai in kan tlan enga ti nge ka tiang a mi rawn ti Rawng mi rawn su tep mai kha rawng side in rawn tlan a kha bak bak rawng side Mi zawng zawng kan pe maw nang pawh kan pe che. Rawng side in rawn tlan lo a chu ka engtin mah ka ti lo ang chu. Khe lo nih kha. Nge ka hriat lo ang. Ente tuna kan driver te hian ka hi maw. Aw. Upa lam in driver in lo dan leh upa lam a ni lo. Aw heng heng zawng zawng hi driver senior te kan nih hi. Enge nui dat thlak na. Wrong side ka hria he lampangah he lampang hi in tlan a tu lampang hi ka tlan a tu lam kal chu he lampang hi rawn tlan mi rawn leh pek kawng kual ah in leh peih loh tur dan ah inziak traffic rule ah a va mak awm ve ka mai mai teu hei bak.